hei boya pathian zara class 12 te hian lo pass ve ta a ti hian ikal chhoze langa izir chhoze langa BA te MA te izir chhoze langa zir thei chin hi chu inu le pa min chom tura tan hian nang hi kan lei chhun tak hi ni sia boya ingai dan ani nge ni lo chu kan shelawa ipa nen chuan kan lo re fel to azir chun zom zela chu kan ti ki ni chuan in soi po chu adiglu tuk tho anu ma se business lampang he kema hang ka tu film engamo tero te tang yan in tran chawa anga lo thin chawi ka duwa chu in rem ti ni chon ke chon ka du so zir chun som zel ai mai a boya engpo ni sela zir zom zel phot mai te i zir zel hi inu le pa te chuan kan du ani i engna po thokla i zir toi chuan she om ti hun ila ne yanga har san na to hun ila ne yang chu wang chuan in tu na chuan le khazir hi ril ruwa da lian ber photla so i thian pa sa nga te po football lampang katuya tia ima sela engma kan la mu chuang hlei ne ma lo thlin na po engte wal po so thlen po ka ring chuang lo ve a chu wang chuan zirna a hian iril ru sorbing la inu le pa te po hi a chete thok mai la pen tui man le khabu mana kan in sen tlem na hian kan chung ko din hun thleng in tun thleng hianin a effect zo ta ni hi Oli tun chuma hianin kabula han hei footballer ro pui lu tuk mai a thu a sang te atia kan shat lar mai a thu a kan lo lom che a he kan program a hian I chung ten an tui pui chem chung te hian min tui pui khop mai a I kanu le ka pa kanu hian a big min tui pui mai a football he ka jin kong a hianin tula ka lo din chan po hi pathian wang ani rol in kanu le pa te wang leo ani ti kha ka sei du ani lo mam le mai chung te support tu chatak mai ne ya tin ani boy pa boy kha naktuk NZ iwa admission ti hun tur kha nya ka wasilange o boyanu angai lo ve tuna chuan ama tuina lam taka kal ve to ro se